Awle tun tumah chuan Mlbb global le Chinese server hi remodel inanglo te en vele zoyang o nana heta hi chuan nana hi alang cute in a visual po atha zawka Chinese server mi hi global ai chuan mahse alan inawm tho turah ngai o Rafael hi chu moi tak zet ani Chinese server mi hi han en tawp hian a angelic vibes kha kan mu thei nghal global lo da sela athang Chou hei je thi chu tupawn kan nghahlleh ber ani ka ring a chan chu global server mi a model kan en chuan Chinese server mi hi chu leile wanang mai an ni chuan a thil ken tangkai lo deuh po kha an remove don ni nalang Guinevere hi chuan an ron remodel global mi hi a mel tha ka ti zoka mahse Chinese server mi hi a visual le a model ka du zok ani saber ve thung o han en kop chin te u hero pakhat po nang leinem rating nei do ni la Chinese server mi hi 10 out of 10 pe khial ka du an lo da ngi tur ani global server first po an ron remodel hei po moi khop mai alang fresh in a feather po amoy to tak zet ani